Ole tunrum video chuanin Thlalak background duhloh lai te lo lang khatiang ang kha remove dan tutorial video ani pa nga tuna hin ka edit dona hei hi ati dan karon tilang doni tuna kan Thlalak edit tur hi hetlai mi hi nia hetlai an tunga mi kha mi ding kha ka remove sak dona masabera ip kan hmang tur chu hetlai mi hi Photoleap ti hi ni dona hei hian kan edit doni chuan Photoleap ti hin in lut anga chuanin hei hetlai chunga hian edit photo tian kalanga chuan Thlalak kha kan la lut don ta ni chuan hei an noi phei a hian hei thil ti thei tam tak oma AI filter ti te AI expand ti te oma chuan in tuai phei anga chuan transform ti hin mu the mo hetlai mi hi transform ti hi ka metanga chuanin hei hetlai hian highlights ti oma hetlai hian kan remove tu lai ha kan zuk brush don ni 50 ya kadanga 50 lo do 51 ti han ka remove du china ha ka brush don ni tura ti hian in remove du china kha in brush ke wanga chuan nakina ka hei kan thai phot anga chuan remove dan karon soi lenga tuna ka man hi remove na chu ni che lawa AI replace ania thil io da na angkanita ma seng tun truma hian remove a theile theilo proof nan karon ti don ni chuan ta hian replace ti ka type to pang chuan engtin nge aron process kan lo enang tlai a process chung hi rei deuh thina in lo edit veni pon nga pe deuh ha ngai thina tikhanin hei aron in load zawa replace dan hi chi ran aron lang ta hei ti hian thena chun milem te ron in bela ma seng milem om lo na ruak kha kan zong do ni chuan he tlai to pa hen ruak o mai hei hi aron fill up thakhup me hei tlem te khitlai a dum ti lo khi chu chuan hei kalo hei ka thlang do na chuan tik ka hian ka metanga chuanin hemi Photoleap atanga khami edit kha chu ti hang kan du to anga save ti kan met photang PNG and save tur kati kha PNG hian a quality a tha ani picsart app in mang lenga picsart app kan mang le chan tur hi chu milem na china adin pui khami alim kha ta hian in la langa hei hetlai mi hetlai mi hi alim kha la lang wang kha nin hei hi remove ve kha ngai ta ni chu wang chuan tuna tools a hian kalanga chuanin hei clone ti a hian metang chuan clone a hian hetlai clone hi chu alem ain ang khami lak na khani me ya khami alim ti re nan chuan hetlai mi hi in te panga chuan hetlai thil lang hi in han tep le don ni in du na taka in clone na tur in du na lai kha chuan ti hian in thaiang ti khan alim kha ron re tamaya har salawa hi enga mo hei mi han bollo han thai re nan zau man du te pon a tha em ani ka mang na sa ke pon hei ti hian
clone app mang khan clone na mang kanin picsart app pania to na kaman hi tikhan kan clone mai ta a wholesome lu to kani uluk deuh ain du ha chuan in he hardness te hi in petlem in petam thea kha ka chu in uluk lau da na zir thlalak a moi lau ha chu ani to ni tikhan ania chuan he ale lampang hi chu zo ta chuan ale lam hi ka ti le do na hardness hi 50 ya hin ka danga chuan le lampang hi kan ti phei le ang hetlai a grass rau rong hi chuin ang vek awang kanin du na lai la hin tep mola poi lawa tiang ang chi in edit don chuan tikhan a rong khain ang vek ta a buai thlak lo dewani hemi a korra va thlen don a hian hardness in tit tamanga chuan a jeans like hi hetia a in fade ral kha atam lo nan kan tikhan ti zong kha ni mai tikhian a lim kha bo ta ni khianin a ang ta em in skills in thiam dan zir khan Photoleap mang kher lo po khanin remove thei dan chu ma sengin akong ol sam zong khanin karon siama a chan chu photo le edit ngai lo te le khatiang kha an om nuk thena wang khanin a blind ve thei lu tuka chu wang chuan akong ol sam zong khanin karon edit photani tiang neu teruk te uluk te hi tangkai tikhanin tikhan background chu in remove zawa tlai hi kalo met sual ani khati zong kha ani me ya chuanin in zo nuwa khan achunga hian tik ti hi tlai mi hi in munga ta hian in tikanga chuan tikhan background chu in remove ta ni hei before and after tikhan moi ta em ani chuan tlai hian in lo munga hei thai khanin uluk angai tlai hian lo thai fu pal ha ka nei boka hei chu maseng hei thingkung a hian engma danglam na hriat lawa chu wang chuan tikhian kan ta anga kha zong kha background remove dan chu ni me ya thil har saum lawa tuna ka ti dan step khain lo follow nga chuan tikhan in thlalak mo in ti si background na mi enga mo thing deuh lo lang ang chi te remove nan tikhan atangkai phone atang mei na theya puai thak ani lawa thil har sa pom lawa kha zong kha ni video te melo en sakawangin kalom ani next video kan lem ple zel don nia